primary department zirlai zong te chi bai vek ule voinia kan zir tur hi zirlai pakwana ania kan zirlai thupui tur hi Israel lalma saber sola ti ani Bible chang chher tur hi Samuel pakhatna bungsom chang khat ania kan zirlai na min ko mu tum hi pathian siak thina dong tu te hi an ro pui ani ti ani voina kan zir tura hian Israel ten hamdang oben an hnuaia an tal chhuah hian theinan lal an dila pathianin lal apea Israel te lal ma saber sola chanchin kan zir don ani Israel upa hau te chu Samuel te khwa Rama khwa Samuel hena khan kalin lal an dil ani Samuel chuan Israel mi puiten lal an dil thu chu lalpa hena a hlan chhonga lalpan lal peturin a hriat tirta ani Israel lal ma saber sola ania sola pa ming chu kisa ani sola hi Benjamin hnam ami ania mitlon tlai thatak ania ahun lai chuan Israel mi te zinga alian bera a kauki khum po an om hau lo ani namte nau ber Benjamin hnam ni ma se mi zong ina hau tu ena an en thei tur mi pian phunga mi za pui om lo tur kha pathianin Israel te lal ni turin a thlang ani hruai tu le lal tu po ni se pathian ruat lo anom thei lo ani sola po hi Israel lal ni turin pathianin a ruat ani apa sabeng tung bo zong turin akala mun sang khan a zong kwala sabeng tung bo chu mu thei lo ani beidonga ho san mai atum lain a cha hlo chuanin pathian mi zaum tak a soya piang lo thleng nge thin oma iwam huti ang ti in a soma an hena pek turin tangka sekel mun li a thena mun khat a chan vele kengin an vakalani an vam huta a tunma chuanin zol nei kan ti te hi mu thei tu ti in an kau thin ani pathianin Samuel an hena mi pakhat lo kal tur thu a hriat tira Israel chunga ho tu ni tur a hriat thi turin a hriat tir ani Samuelan sola a hmu chuan lalpa hena ta hriat thi tur a hriat tir non lena adong ta hial ani Samuela chuan sola chu a ina choya soma Israel hnam te zinga te ber Benjamin hnam ami ni si chu tianga ho tua a han tang mai tur chu sola chu a in sit hle a in sit na le tling lo ati a in ti na kha lalpa ngain a hluin a ro pui hle ani Samuel chuan hriak bom chu a phora sola lua chuan a leita a lalpa chuan a ro chan te chunga ho tu ni turin hriak a thi che ani lom ni ti in chu tiang che chuanin tun huna kan rong bol tu te hi ami te laka pui thiam hna thok turin tharau thiang himin hriak a thi ani lalpa tharau na satak a chunga a lo thlen tur thu te a hriat tir ani a hriat tir angein a chunga a lo thleng ta zel ani khati zong khain zirlai chu nia thuvon Samuel pakhatna bungsom chang soma lalpa tharau na satakin a lo thlenga thu an soi dual na chuan a tel ve a ti ani zo na te zo na pakhatna Samuel khoming kha han soite ti ania a chana chu Rama ti ani zo na panhi na Israel lalma saber ming han soite ti ania a chana chu sola ti ani zo na pathumna man lain zol nei kha engtin nge an soi kau thin ti ania a chana chu mu thei tu ti ani zo na palina sola kha engnam nge ani ti ania a chana chu Benjamin ti ani zo na pangana Israel lalma saber hriak thi tu kha tunge ti ania a chana chu Samuela ti ani khati zong kha voinia kan zirlai zir thei te chu nia kan zirlai zir tak te lalpan kan za tan mal som ro se